birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Rihanna Happy birthday to you La che nasa lo la. Kan pir chin eng aw. Pir chin. Tunge bar hmasak ber dawn le. Keimah keimah keimah. Ee an dawt a. Ai hriat hriat a. Hriat hriat a. A dum vek. Khoi mi nge? Engtik a i order nge? Thank you, thank you. Hei waiting ka surprise dawn a ti. A birthday cake a dawng a lo chhuk thla a, Luteiin present a pe dawn a nih hi. Thank you le he a van that hmel a rit hnulh mai. A rit hnulh mai e. Enge hriat hriat a nin pek ve. Enge a nin pek. Ai a sial dawn lutuk hi tui zat thlak zawk. Ah khale. Kha hriat hriat bilo ken pui rawh. Tam lutuk a. Thank you. Ka han thu rawh. Bete bulah khan thut pui rawh tlang kha. Ui ui ui. Surprise chu ru deuh mai nei kan tum a mahse in ih kan surprise thei chu chuan lo ni. Kha kha hawk hnuhnung zawk la bawiha an naupang ho khan nghak tel sia. E e e he he a then thu ruk a nei leh nghal. Ehe face wash. A mamawh ti niang. Ehe. From hriat hriat a hriat hriat a zawk ania min pek. Nangmah nangmah zawk. A pet ding vel che ni maw. From. To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy long life to you Happy long life to you Happy long life Happy long life Happy long life to you May the good God bless you May the good God bless you May the good God bless you dear out May the good God bless you Umm hei pawh inkhawm tur an rawn kal chho ta e. Chuanin surprise gift hetah hian ka nei dawn a hmanrua a pa lawk aw. Le surprise gift tah hian. Wow! A va tui hmel aw. A hmuh te chiang lutuk tho chiang lutuk tho. E lu tei pang tui ti dawn. Hei hi vawknak ruh kual liau liau a siam a nih hi. Tui dawn si thau pe pe kan kha focus ran rawn thleng che an ni kha. An rawn thleng tlai em hei ka lo duh lo mai thei. Hei enge saw pawh le present rawn pe dawn nih hi dam lo ang kan a. Tuaipuia. Nge a present hong hal mawm mawm mai ni maw. Hair cream. Face wash. Hei hi enge hei hi a va hmel lo ve hei te tai pe kha lo en nasa tur mai te ka beng ve ra tai pui nu surprise dang kha lo min ka hria em thil dang surprise kan ti zo tawh a ya aw lo en ve thil rawh khawp mai hi hei cake hi zep chiah lo ah chuanin Kei chu eng lo a dum hi chu thil tha lo lampang ti mai ang ti mai la unlucky ang velin ka ngai nih chu maw. Chuvang chuanin ih a rawng tur kha ka lo sawi si lo a ti mai teh ang. A siamtute chu kan sawi chuang lo nga. Mahse ka duhthusam chuanin mipa pawh ni se blue tal ni se ka duh a nih chu aw chocolate rawng te pawh rawn ni ta se a plate hi chu ka duhthusam lutuk lo mahse ka va order tawp kha a nia. Tawng lak loh lai khan kan pir lawk a. A tui tho vang a dum mahse ta. A tui dan chu ngai reng a mahse engin min lo hrethiam dawn nia. Bawiha plate khi maw i ka tih zawk a chu la la ta chu ni se chuan ka favourite colour alawm kha ti dawn ta nih chu. Mahse nangmah chu i ni em? Ni a ni ti ngei a. In lo zai tawh a. Zai vek tawh. Kan lo zai khalh chu a zai thiam ber i awm lo a pawi tawp. Ka lo a ei lamah chuan nge awm. Zai puia zai puia a eng lo kha la. Pir tir tir. Pir tir. Aw aw kha a beng ve ta a beng ve leh ta. Happy birthday to you. Happy birthday dear Alpha. Happy birthday to you. Engtinge nang ni hi in ei zeuh anga in inkhawm dawn tih na nge i i ni lovin eng lo hi Ui ka ei leh duh tih mai hian a to a tu Saw sawn a pa cake chu lo duh ber a nih saw. A duh ber pawn lo chuh helh ber ang kha A chuh helh ber. Kha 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 rawn en leh ta aw aw kut a ve. Va kal rawh Lucas le. I duh duh hman rawh le a tha e tha e. Van rawh ei dawr dawr rawh i duh tawk ei rawh le. Aw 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 a dum a tha lo a pin a tih zawng zawng kha duh zel zawng a nih kha. A pawi lo eng ei tir zel ta che. Hai hai kai kai. A bul hlan han dah ula ti khan. Aw a pu hian duhsak ta mah mah a bulah a bulah khan dahsak ula an ti nge khawnge Zualbawi la ka rah le Tha hei hian a pa birthday nuam a ti ber hei hian a pa birthday nuam a ti ber a ni hei. Hei a bar ve duh che a, au tlang an. Zau tawk e. Aw, zau deuh in. Aw, hei i fapa nei i dang lutuk. Mai te mai lo ko. Tuai a, a pu. A chap. A duh kha, a che kha hela kai teuh mai kha. Amah kha amah kha ti tir teuh le. Awle aw bawihte kha la rawh i duh tawk in le. Amah amah amah. Amah in a dum amah in dum. Amah in dum amah in dum. Amah in ti tum. A duh lo amah in ti tum alawm. A pi pawh hau a ni maw? An ti pa neih chin kha ni sia. A pi chuan a ti thiam leh ta le. A pi chuan a ti thiam leh ta hela. Aww a tha Aw aw in ti ber vek rawh le. Ti ber vek rawh le. Ah pawi lo aw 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 ei rawh se ei tun tun mai. Muam. Tui em? Tui a? Tui em? Tui em tih khi a phun. Nham nham mi la ti lo. Nham nham. Nham nham ti tu. Ti rawh le. A thiam lutuk. Aw aw le. Ei leh rawh le. Nham nham nham. Aw le ei rawh se tui ti lo mai rawh se. Aha. Aw pa lian lutuk. I pa khan a hmu lo a te. Lian tawk kha te bar. Ai van hmel hrem em ve a. Aw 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 a tha e a tha e. I birthday ni ringawt nangmah zawk. Ka va inkhawm ru. I pathawm te kan lo nghah ngai bawk si maw ka inkhawm lo mai a sawtah ang lo a kal sia i pathawm te kan lo a va thlah ula aw le saw saw sawn belh bawk se an ni hi lo va inkhawm sia zan hi chu ka inkhawm lo mai ang e. Okay, bye bye u. Bye bye. A good night Chaw kan la ei lova, Autluanga birthday a lo ni sia. A pawi lo duh tawh ei tir tu, ei tir tu. Pawn a la ei mumal lo hrim hrim a, hei hi kan bar ve nge i ti lem mai a. Hei. Ale, an en a bai e. Ai, a thik leh deuh mi, pawt phei ru, pawt phei ru. Aw. A duh a hmah zel in tu. Ei rawh ei rawh kha tai pui. Oi in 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 thil phar te ka tiang em em te chu ex eng pawh ni se duh tawk ang. Ah, dah phei leh dah phei leh teu, dah phei leh teu. Hei, han thu ti leh chin tu voi khat chiah, han thu ti leh chin tu. Ama birthday maw te nih kha tawh. Oi a birthday nei tu pa rawn la hnai lawk teh a birthday nei tu pa pawh sawm. Ku van ro hluan a a ham na nei khu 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 a ham na. A le lawm rawh se lawm rawh la ru lu a lawm tir ru lawm tir lawm tir lawm tir ru lawm tir ru lawm tir ru hmuhnawm ve lawm ve le nge le a awle a lawn leh dawn e entir hmuhnawm dawn aw lawm tir ru lawm tir ru lawm tir ru a duh lo mah kher in khawi a duh lo ti phei ula ti phei ula ti phei ula Chi tawh lo aw tawk e a nei tupa a a a zawh awm ta em mai mai te aw pa kai thu thu a kan awm chuan maw kan ngam lo nang naupang te khan in nia i thu thu a tun atanga kan awm chuan kan ngam lo kan thleng thei thei mai ang kan thleng thei thei mai ang hei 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 a inti thu aw nakin ei la hmu dawn a nei len deuh hunah aw youtube ah kan dah dawn hria em i len hun i pin a dah tha dawn ngawi rawh ngai fa fan ai thin a thawk a nih kha far ai thin a thawk a nih kha pawi lo far ai chuan thin thawk hun awm. Hei a pa birthday ah hian a inti thu ber mai ni van ro hlu hi en chhin leh lawk teh ang khaw maw chaw in pe tawh em ehe nupui nupui la hmu zo si lo a balh lutuk an hlau a sahbawn hi chuan pe ngei ngei an unau reng reng in face wash nen nia. Eng pawh kan in present a fel ngei ngei kha lo ni ta. Chuan i in in dawn ve ngai miah lo thil dawn thar a nia. Ai ngaw rawh i nuin a thawk uih te kha hlau va. Mahni ah ka ha ka entir a. Ha entir reng mai min tia. Nangni pawh hi dawng thawng lo mi? Mahse hei pek pek a ken hi hemi hi chu a tha viau mai thei ni hemi ho hi chu nakinah nakinah ai hawng hrih su nakin hawng dawn nia zep chi ti rawh kha chu kha zawk kha chu aw nakinah zep chi. An pe ve lo che mi kha mi ang kha i naute pek kha mi envelope khan pe ve lo che mi kha kha hlu zawk daih engmaw an pek A envelope chhunga mi ho kha i hre ang a kalna tur ka hriat tho vangin chuvan ka lo thun sa nghal hei hetah han a kal reng vek tawh. Pen nen lam a dawng lai hi a tha e hei pen chhin van ro luan a ngaw rawh pa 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 Nge ai a e ziak pen kha la lo lak sa lak sa lak sa pencil chu ve thei ngaw rawh pencil ka pen che bai thuai oh oh a tha be ta khu a pin pen a la a lak sa oh tha be ta oh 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 le oh le oh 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 Kan in zawng zawng ziak rang tuin a ziak rang leh dawn e hei le aw aw a ziak rang leh ta e khu hei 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 hian note fai hi lai te aw um um ente heta pawh hei ziak rang leh ta teuh mai a a a englo thei maw. Oi a bag hlui tal hi chu min lo pe leh teh. I birthday leh hun a present leh nan che. A lian berah khan han hnawh khawm phawt mai la, a hlui hi chu mi mi kal kha chu leng tawh lo hian lo ken pui ang che. Kha kha pawimawh ber kha kha. Hemi chu a phakar bik leh mai lehkha demand char char a kei chu bawm ruak ka lo demand char char a. La la te awm ve lo va ni Bangalore lamah awm si a a a rawn ui sem e va lawm awm ve. Ai tak takin a a lawm awm e Pathian zarah hetiang hun in dawng in hmang thei hi chu. Enge hnuai lam chu ni te. 40 pasarih nan hi. Kum sawi sawi tawh lo tu. Enteh. Ai sial ah chuan sial ah chuan a ki chhuak ti chuan ai ai ram ar velah chuan arpa lamah chuan eng nge kha a siak ki chhuak tawh chin a kawm tawh chin kha an nia. Duh tawk ang u a ni lo a. A kha pawh khi khi. Nak thlar ang zawng kha hmun thumah ka then a, ka dah hrang vek a, tluanga birthday huna siam sakah ka tia hei a urhmin ang chi khan maw pa Chuan mahse vawiinah chuan pahnih kan urmin a, tuman chu pui lo tur a mai leh hi zo vek a. Chaw a ring ang, enge sap ho pawn buh an ei tel kher ngai chuang hleinem. Sap ram awm lai pawn Maggie chaw a ring tho. A ei teuh tur a ni kha, ka chu a pual liau liau a nia, midang kha a sem ve phal leh sem ang a. Tichuan ka lo ka lo ka lo ka lo A eng chu Pakhat hi keimah ania nga pakhat hi a te zawk deuh tluang A khama hnai te ka lo la chhin. A awm dan hi maw delicious dawn hei hi hei phei chu tui ngawt ang set Chu ka sawi chu pathum ka dah ni chu maw tluanga birthday hun a mi tur ka tia hnai tawh sia ka tia mahse in ka thiam lo pawh a ni ve tho a chu Hlute kha saruh a duh sia tia lo a lo chhum tel a nih chu maw Hlute kha a lo duh sak tawp ta keimah khan ka lo hrilh si se bawk si lo a. Chuan chawhmeh dang hi kan ti lang zel ang. Eh chhungkua chaw a ei tur kan nih vangin kan celebrate vak lo a, chhan chu pek pek a tenawm loh phei chuanin puitling pali chu pawh duh inang lo tha sa pawh han hmeh ila duh inang lo tha kha kan nia a siam dan thlengin chuan kan ti over vak lo a, hei hi kei chu hei hi ka duh em em a Hei hi tui ber a, hei nen hian. Eh aw aw. Pui hnam hang kan duh em em. Chuan Zualbawiin hmarcha bawt in duh em a tia, a duh lo mai ang a chhan chu a ṭhing a awm khan a tui lo ka tia maw, chu chu siam lo mai rawh ka tia. Chuan hei hi vawksa a kan a kan pangngai a ti deuh hlek. Chuan hei hi vawksa rep chhum. Dawhkan ah leng lo mai dawn. Chuan saw saw vawk sa rep chhum a an ṭam tel a nia. Hei hi enge hei hi hei tak hi e e e mai pawl a bai a ni chu kan nula in tui viau tur ah ngai ang. Zopa bu. Chuan heng te hi tunlai chu u chhuan te hian in i doctor in an chawh a chana motor chana ni lo kha enge kel ek chana hemi chiah puam hi doctor in an chawh a chu chuan ei tauh tauh bawk a. Chuanin kha kha enge sangha sangha curry i i khawrh lian a lian lo a pan e a pan a a pan phek a ni maw umm pan phek tu mikhual nge nei in tum anga te ti em em a chaw in chhum ne ka hre chiah bik lo Zualbei khanin englo u Thawma te nupa kha maw kha kha a chhum ke pawh mawn le te ka ti ta an an ei dawn lo tih kha ka hrilh che em Zualbei an ei dawn lo tih kha ka hrilh che em e a nih chuanin u mi mi ten lo ei dawn te a chaw heh tura ngai chu nia ti tawh mai ang aw ti bawk sia chuvang chuan ei teuh mai rawh u. Vawksa kha maw duhthusam chuan khatia ti tawp lo kha chemte kha bawi hriam deuhin ta hriam ula maw khami a ruh tinah khan ih tian a ruh a ruh pakhat zel kha tiang cut rawh i utluang an kan han hriam thu hluai nan a ei tam leh dawn lo i utluangah chuan maw a duh a a ni mai ih mahse ih a ti vak dawn lo ani chu sa ngaina lo a mahse. A duh ber ang tura han siam sak kha ka duh vangin khatiang khan ka ti ni mai emaw. A khami a nak ruh inkar zelah khan aw tah khan mahse sil phawt rawh aw i tah khan aw sil phawt ula chuan chaw ei kan siam mek laiin he lampang chu an lo kul leh ta hle mai a dik taka sawi chuan hmeichhia hi chu kan ri chel chul thin a mipa ho hi chu hei ti vek hi hei. U Chhuante pawh ka lak avangin a rawn hawi a ni mai a, TV in lo en thup a, an TV en lah khi van ro hlua duh zawng tur an en pui nge pawh ka hre lo, naupang chhia khawp mai a, aah i la duat tho mi cake a ham pherh vek hnu pawh khan aah duat loh theih nang a ti nih chu aw chu chu a bakah puar ve deuh tawh turah ngai ang. Aw a lo duh ve em a ni. Mimi, A chawhma inkhawm bang pawh kha Sunday hi chuan a leng ve deuh zia nih chu leng han tia leng rei ngai chuang lo ta. A nu ka chhak lawk dawn aw hi tia aw le hi ka ti mai zel ta. Vawiin chu len kha lang lo ta nih chu a vui ve deuh em maw ni chu ka tia ka sawi duh si lo. Rilru khan na ve deuh khan ka hria nih chu. Tuman birthday kan wish bawk si lo maw? Khami kha a ni leh maw? Vawiinah khanin ih enge i rilru a awm hrim hrim inkhawm ban khan i chhuak ve deuh ziah sia ngatinge vawiinah khanin i room ah i inkhung char char. Chhuak ka tum thlawt peih leh lo a. Enge chuan eh tuman zing atangin birthday kan wish lo che a, chuan inkhawm banah pawh kan la wish duh miah lo che a. Chuan i kan theihnghilh a mawi ta tlemin i rilru kha. Tlemin i rilru ah kha chuan hei riau riau kha a awm ve tho em a nu te hian an hre lo mawn le a nu te hian an. Ka zawt kha ka inthlahrung ngawih ngawih awi en teh awi chu chu. Vawi ka birthday tia sawi kha ka duh bik lo ni chu em. A hriat chu hunah a hria se a ni mai ka ti nih chu maw. Engtikin Oi a zawt tu ni kha in thlahrun awm ta tawp ta nih chu. Amaherawh chu nikumah pawh kan celebrate reng kha eng a ti a chu. Min rawn leh pu daih a va han tawngkam hi chu a lo thiam a ni. Eng pawh ni se Mizo subject a master degree lo nei lo hi a mak ka ti. Zawhna zawt a. Chuan a ni le i thianpa lo kal khanin engtinge a rawn ti ti mai la a rawn lut kha a birthday rawn lawmpui dawn mi kha ka tia chuanin ih. Chuanin a hnuah khan birthday cake an rawn dah kha i hria em? E chuan shh kha kan lo ti nghal a nih chu ui surprise kan tum a in rawn tawng ring lutuk kha kan tia maw? Chuan hre lo awm deuh kha kan awm char char a nih chu. I tan kha chuanin eng nge a ngei awm ve dawn lutuk a nu te a pa te ui ka unau te zawk zawkin tuman an wish lo i surprise ang u tuman hre lo der vek ang u kan tia chuan kan hre lo der vek a a vui awm dawn lutuk a i hre a thinrim thlak dawn lutuk a aw upa ber birthday hre lo mak a unau te zawng zawng leh pa te zawng zawng han awm vek a family group ah pawh wish na pakhat pawh han dawn loh kha chu a na dawn lutuk a i hre tih a ai min leh puh dei ngaw ran sawi tha leh lawk teh ni chi rei sawi kha min leh puh na tak kha. An theihnghilh leh aniang min hre chhuak lo. Engtik lai leh kan nikumah pawh kan lawm reng sia va han sual thiam tak a. Eng a rah. A i pa hi chuan dik tak a sawi chuan a theihnghilh ziah a mahse kei hi chuan. November ni riat chu lu tei zawk 18 hriat hriat a. An ti ve thin asin mi chhungkaw tam tak hian piahni leh thla hi maw an frame tha thlap a an ti ve thin. A chhan chu i pa hi a hre lo ve thei lutuk a maw? Kohhran inchhiar an rawn tih pawn amah pawn a ti eng lo, enge ka awm loh chuan min lo ko ziah lam. Engpawh ni se Pathian zarah tui takin kan ei turah ngai ila, hetiang hun ropui tak kan han thleng hi a va han lawmawm em. Kan fapa upa berin a vawiin ni dam tak leh hrisel taka a hmang hi a lawmawm hle mai. Keini. Sawi dawn lo chu ka sawi lo sa.